chi bai vek ule crime kan ron ti chu te hi thil thalo kan in zirtir na ni lovin mitin te tunaya kan film khur deuh deuh theinan le thil sual ti tu te kan lo ma chon thiam zel theina tura min ti har thar tu ta na siamani kan video te hi like le comment min lo pek sakla ila subscribe lo ani page on khonga in min lo subscribe sak ve don nia nu pakhat chu maktak main akhwang cher bo ta tlat mai a thian te chuan ni nga ni ya an phone a zirtop ni pon an phone le bok ma se a hne na tangin chhana reng an dong theilo chin hriat lovin abo pil mak mai ani detective te chuan a chen na apartment chu an ve en fia nga la ma se detective te thlen ve ma hian apartment a chuan tuimo chu alo lut to tiaro an var chuak ta ni chu in alo lut ma sa tu chuan CSI Crime Scene Investigation TV serial anti mai a en thrat hle ani nge yang apartment a chuan police te an kal don ti a resa a thil ti chu enge ni ti po a re chiang hle bok police te chuan rin hlel chu an nei ngei maya ma se chu pa la chuan aka ang du der bok si lo chu tual that tu chu mani in thup na na biru ani nge yang police ten mi bo chu an hmu lo chuan tual tha na a thlenga ni ti fin fia turin an be ve fe chu angai ngei don ani Golden Gate Big in Fort Worth, Texas Sunday in com chu Glendale 14 na thilpui mo tak ani train he biakina hian anu po ate te atanga biakina loile in com train ania api pi le po chu tiang thawa biakina lo in com train chu anni chu wang chu na tan chuan chu biakin chu poimo takani renga chu tiang kara chuan Sunday tu khat in com tura Glendale alolan lo wang chuan a chung khat tele Kaushan member train khate chuan Glendale chunga thil thalo engemo a thlenga ni nge yang ti in an ngai a thalo hlom hle maya an pastor in a soidan chuan Glendale chuan Sunday in khom tura bikina akal lo tumin a in khom theilo awanga poeti thu soin phone alo biak thin thu te chu a soyani a chung te chuan biak po tumin phone in voitam tak an kola ma se chhana reng an dong theilo chu wang chuan Glendale fanu te zinga pakhat chu chinchang ngai venin Glendale chen na apartment a chuan avakal ta nge a apartment ava thlen chuan a thil hmu ma sak ber chu Glendale kar lo om lo chuani kung ka pui chu alo in kala in chunga chuan Glendale chu alo om reng lo ani apartment chung chu thok ti har sakopin alo luma AC chu hernun sain alo om bok du tu samin alum hi ani ber chu tiang boruak chu Glendale kho sak thin dan ne thilin phersan takani bok Glendale fanu chuan anu chu a aw lo maya chang tu reng anom lo chu wang chuan anu chu khoya emo huneng emo ti chunga tan azin chuak ni anga ya ti chuan kongka chu kalin a hon san le ta ani atu ka po chuan na thona mona na thok tura Glendale alolan tak lo wang chuan a chung ti chuan police te hne na annu bo thu chu an thlen ta a police ten Glendale apartment an va thlen chuan AC chu hernun sai na lo mani ti an va mu chuak ta ni hairol lovin tual tha na thleng nge nei ti hriat theina tur nu ma an mu boka police te chuan amut na pindan carpeta thomno ti warna ina a chiana nu ma zau tak lo om chu an va muwa Glendale fanuin police te hril dan chuan anu apartment na avalu ni khan chu tiang ang thil thomna chi awarna rim ang chu a hriat lo thu a soya Sara Waters detective in a soidan chuan apartment chunga chuan ngun thluk taka in chung ti faina nu ma an hua apartment atang chuan bongro then khat vacuum cleaner bol hlo bom le thil dang te chu a bo boka carpeta forensic testing an han nei chuan thomna ti warna ang chi chu ani ti bak engma hriat chhuat thei an nei lo thisin nu ma omang reng mu an nei lova tu emo chuan fingerprint ti re nan kong khar hon na te eng thunun na me khep te le zema tanga tuisiak chhona do te chu alo hrufai diam hi alo ni ma se Glendale Francis chu khoya nge aum ta kang le a chung te chuan annu Glendale mule turin be se na sang ta kan neya anna be dong mai big lo
General Motors Assembly Plana Glendale Roy tu te chuan ni lai tho ran zana na tho ngei thu an soya zan lai vela Victoria chu san thu an soi tel bok chin chian atanga alan dan chuan chu mi hnu atanga ri vak lo jinglam dar som pani le minute som ni pali bor vela Glendale chuan tui al thei leina na credit card tamang nge ni ti an fin fia police te chuan tui al thei ale nge ni ti an hriat na chan chu a credit card manga sum a khoi che na hnung ber an en wanga ni chu mi hnu chuan tu man Glendale chu an mu in a chan chin an thre zui lawa tu man police te hne na Gleni mimal nun dan hril thei anom lo ani a chan chu a mimal nun chu mani pol bikin avong thlata tlangwa lo lenwa pui po ni se a chung te jinga tangin tu man tunge lenwa pui ming han soi thei an nei hek lawani police record an han hai chuan a bo ma karlokin Glendale in 911 a call ani ti an mu chuak ta lol mai le chu mi tum chuan ko lo dong tu hne na chuan a hlo thon thu a soi ani kumsum nga pakhato pa Glendale Francis chu chin riat lovin a khuang cher bawa Fort Worth nu chui tu te chuan tual thana a tuar tu zo kaniyang ti an hlau le ni nu pakhat na thona tanga in lama ho ania thil suala ti ngai hriat ani lem lo nun phung rin hlel om ma ko sakla hriat ani hek lo chin hriat lovin a bo hi ani ringot mai ani Glendale ring nun chu a na tho na ber General Motors le a fanu te pani le atu te zinga virvel hi ani maya atu te a mangai em maya biekena in khom te chu angai pui mo em thin nu tam jok chin da nangin bazar ngai na hle maya chung te bola a thla hel hle bokani chung te chu ata na thil pui mo te chu an ni mai rin hlel thei tur an zon na lama investigator te chuan Glendale khan a bo ma ka ringa moza liam ta khan poi khoina te nau chung changa police te a phone ani ti an mu chuaka chu phone call an hanjir che na chuan Glendale chuan heti hian alo soya kar ma sa kan he pa hian ka kongka alo ki kani ti karon report doa tunge ini tiya ka zo chuan thil min mu tir tur nei ti in mumal lo takin min changa ke chuan ni love ti in ka beng khon lo thu ka hrila ani chuan melo en sakram te ti in min ngen lom loma pona dingin kong ka hon sak turin min dil ngoi ani ti in a thil ton chu police te alo wa hril to ani heng hun lai vel hian Fort Worth khopuya mi in hanin thon thu tang chi hi a hluar hle maya chunga chuan ru in mi kongka akikani lo po in an tlo chelui mai thrin ani ma se chungin zinga pakhat ma chu rok an ni hnuwa ti fai ngal an ni lem lo chu wang chuan investigator te chuan in rok na le Glendale khongcher bo na te chuan in zom na an nei lo ti in thuthluk na an siam ta ani chung hun lai vel chuan Glendale train oma ko sa te chuan police te chu thupoi mo deuh mai hril an neya nu chui tu Sarah Water si chuan Glendale apartment FCA apartment ami pa lavalai tak pani in suan lut lai kan hmuwa anni chuan a ma tho tan jingdar ni vela mi hang mi pa pakhatin Glendale apartment FCA motor pakhat loin hung lampana akal le ale le lam an hmu thu min lo hrila ti in rin hlel tur an nei thu a soya Glendale rang ka chakrong Mustang car pian hmang amil chi ani chu tiang deuh chi chuan train om pakhat jok thung chuan an mi soipa bokin Sunday zana motor park na hmuna tanga rang ka chakrong khal chuaka khallu le chen a hmu thu a soya train om dang pakhat po in thotan jing ma taka an mi soipa pian hmang ne na in ang tak mi pa pakhatin Glendale apartment a chua san lai hmu thu a soi ve bokani mita hmutu in investigator te a hril dan chuan chu ami hmu lu ta chuak le chen chuan bolhlo bom lama bolhlo pain akal ani ngeya arin thu investigator chu hrila chu tianga ni nge moza chung lu ta chuak chen ta le hun rei tok fang mang ta chuan chung lai mun ma vel chu abel le ani
ani lo vek po in chu ina chuan hun enge molai khan a cheng to nge yang ti arin thei ani evidence technician te chuan bolhlo bom chu an han bon ruaka ti chuan bolhlo bom a thilom te chu an han chinglet ta a chunga ip tam tham zet lo ta chu haidarin an han en fia ta le chung ip zinga panga a chuan Glendale apartment atanga lak bong ruate an lo ta ani Glendale chung te khan tho tana ni lovin thole ni khan police te kha local ni ta se chuan bolhlo bom kha thole ni zinga kha chuan aruak vek ngei tuang le chu ting chu lo ni ta se fin fia na evidence poimo tak tak te po abo vek don ti na ni chu ma se hun taka an lo shil hlawa evidence te po chu an lo lo thei pha ani chung ip zinga pakhata chuan Glendale in ni lai tho tan nia a na tho zo nuwa tui al thei a thun na man pek na receipt alo oma chu receipt chuan Glendale khan ni lai tho tan zana huninga mo chen chu ina nge ni ti ati chiang ta ani police ten chutia bolhlo bo man han haidar chuan fin fiana thatak an muta anin ngaya chung ipa chuan thei tui in na ruak le bungbel elo shuk faina sabon tui burruak an mu boka ti chuan bridge burruak an hotel bo ipdang le a chuan Glendale kor thua dul deuh neng nuang hi ani zinga pakhat an mu chuak boka chu kor thua hnung lam chu thui taka zai thler chawania chumi atang chuan an han ngai ruat ta a in khoi khemna a thleng ni nge in police te chuan an hria a investigator zinga pakhat phei chuan a thian te bula hemi omzia hi ka hrethiam chi alo ma se adu om lo viau win ka hria ati chuak hi alani investigator te chuan chung ip chunga tang chuan hriat lo thil chui chhuwa theina man ruwa dang an mu bel le ta zela thil chakna tak te man hnu le laman lo an mu chuak boka electric hruya sui bil bolok na omle in phone thlap mai poi khoina na man ni nge yangai an hotel bokani alan dan chuan tuai mo chuan chu dak table electric hrui te mang chuan Glendale chu cheson theilavin asiam ni nge in arin thei ani Glendale apartment a kut zetha fingerprint an mu chhun te chu Glendale kut zetha vekani ti nu chui tu te chuan an hre theya Glendale in silai kol phalna adil tumin a kut zetha te chu adil na le kha a chuan anem kaya chu kut zetha chu police ten an kol thata wangin khai khin a har salo ani Glendale silai chu a apartment atangin abo boka nu chui tu ton thiat nga tak tak te chuan Glendale apartment then fai ani dan atangin tha engtiang fakawa tam nge sian nga yang o ti nan ngai tua engkim mai chu hruk fai han vekan ni bolin le dar thalang te hi fingerprint om du na riau ani thina ma se bolhlo them kai tak nial po a omlo chu mi sul che dana chuan crime scene investigation xn anti mai serial an siam thin chu an fo thin ninge in an ring ta ni pindan chung chu ngun thluk le film phur takin vakam mangin an hantifaya police te chuan sammemo lazaya mo fin fia tur a umma na tin film khur takin la kan tumani ma se tu po chu lo ni se vakam cleaner manga in chung bolhlo lo thian fai masa tu chuan bolhlo them jong jong chu ala fai diak maya police tan han mu bel tur chuang a thot lavani Glendale chung te chuan mi puite hne na ngen na siamin Glendale chanchin engti sung po an hriat chuan hril hreturin an nge na voina Glendale chunga thil thleng hi naktu ka chuan kemo nangemo chunga hian a thleng ve thei renga min pui sham teu tin ngen na an siamani Glendale bo tanga ninga nia chuan tuimo hian police te chu phone alo bia in Glendale apartment atanga mel som thuma hla motor sil na hmuna kangmei a chhuah thu aron thil ta a
fire official ten kang mei chuan a hmun an va thlen chuan rangkachak rawng Mustang car mi alin alo tuam hlup mai hi an va mu chuak ta a mei al an thel mi thei hnu chuan investigator te chuan car chu an han en fia ta ale car chunga chuan mi hring tu ma mon nei lova license plate po lak bovin a awm bawk ma se vehicle identification number ero mel hem hau lovin alo loma chuta tanga an han chui chuan Glenda Francis car nge ani ti an fin fia ta ni police ten investigation an kalpui mek line Glenda I chung te point an thiam le an phak angin Glenda I chu an lo zong ve me bokani media lamte bia in mi bo thalak le biak po na tur number ta langin mun rem changa an tar chuaka chu tiang ani mek lai chuan kho chung mi pakhat hian Arlington kho pui huam chung rel kong sira mei cherwang rong pol pangpar chuang khum khu na puana in tuam le electric ruya in phuar mu thu police te hena chuan aron report ta police te chuan Glenda ruang ani lo reng an ring lo chu thilan han riat chuan an thohoka an phur le mai Glenda ruang chu mu chuak ta anin ngai mana nima sela an rinang ero alo ni hau lo mai forensic odontologist chuan Glenda dental record le ruang hriat lo ha te chu a han khai khin ta le chua khai khin na tang chuan ruang chu Glenda ruang ani lo ti a fin fia le ta ni chu thu thar chuan police te abar khai chiang kher mai chu tianga mi hang mei chia electric ruya phuar khum khu na pangpar chuang rong pol ne na tuam chu engza tak lo mang mo ti in an ngai tu na po chu awak thui ta hle mai chu chana chu pakhat ai na tamang ti hi ani ti chuan Glenda bo zon na chu chhun zom zelania Glenda Francis a bo tanga thakhat nu chuan Dallas police te chuan mi pakhat kar ruk bonia an report chunga tanga bungrua alo thiar chok lai hi an vanang chinga police te an vakal nai chuan chu pa chu kara lutin chak mang khengin atlan chuak ta ngala police te po chuan an zui ve ngal bok chu pa chuan stop light a din 8 tum lovin atlan tlang zela achang le kongjim taka tlanin kongrem changa pianga zo emo ti mai tur hian atlan chak le ani officer ten an soi chhon le dan chuan an mi ma chu atlan chak bokaniang car tlan chak thei chin pia lama atlan ni in an hria ani chutia police ten car an zui zel lai chuan an lai car chu a chheta hlo mai le ding lo thei lovina omta police te chuan car khal tu mi pa lavalai tak chu police lakatanga atlan chheta wang le motor ru ka wangin an khuwa kherna hnuaya an han da ta ngala chu motor ru mang chu kum somlia upa Rodney Owens na tho mu mal nei lo le sual rong bola eizong mi hi ania investigator ten Rodney anun hlui an han chui chien nak chuan commanding officer kut thla ka wangin mol pho taka sipaya tanga an ban to ti an re chuaka mani pu te kut thla ka wanga sipaya tanga ban han ni ngot mai chu thil duom chu ani hran lo rengani Owens anun hlui an chuina tanga an mu chua zinga chuan abial nu hlui chunga akho sakdan chiar telin tharum manga midang te chunga kut thak a china wangin alaka man na thupek arrest warrant tam tak chua alo ni to a Owens abial nu hluin police te hena a hril dan chuan Owens san tha atum to thina a soizel dan chuan Owens a chuan abial nu hena chuan ahnung lama tanga bein alu chu plastic manga tuam thutin athilai athir thei ti in alo vo to thina ni abial nu hluin a soile zel dan chuan tun hnai maya tang khan Owens a chuan azui ru deuh ngar ni na soya ama le tho pui nen Glenda bolai vel khan Owens san Glenda karang chi arang ka chakrong Mustang a khalai an mu thu a soya ni investigator te po chuan tho khatlai khan Owens chu Glenda Francis apartment complex a anu nen an cheng to thin ti an hre chuak le a Owens kong ka pui chu
Glenda e kong ka pui ma chon chia ani nge ni investigator te chuan thiling emo mu bel dang an nei le tatlat mai kong puya anin na oen sakar khal an handap chuan bek chunga chuan duct tape an mu chuak le ta David brand he brand naran tak ania Fort Worth hom chunga chuan dortlem te a bak zorani lo chu duct tape chu Glenda Franchi phorna na man nen khan ai nang chia ni bek chunga chuan silai te le ramwa chem te a om boka electric hrui a valna sui na nei a om tel bok investigator te chuan chu bek chunga tanga man rodang an mu te chuan Glenda i che na apartment pona pul hlo poma an mu bungrua engemotal nen chuan in mil hlau se an ti hlea chu wang chuan evidence zong chu forensic lepa en fi atan an thon ta vekani scientist and police te ne na tanga an don bungrua te chu lepa an han en fi anak chuan on sakar chung electric hrui le Glenda Franchi apartment pona pul hlo poma electric hrui an hmuah chuan thil thu mun an hu chuak ta ani electric hrui chu Glenda phorna nen khan a in milani ti le a sui dan po chu aloinang chia ni ti chu an non hril tel bokani sara property ne analyst chuan bungrua chi rang an lo thona chung jinga chuan lapua manga burtlang an suk nam chi te suk wan le thom no them che thak te po atelani ti in athil en fia te chu a soi chonga chung thil te an han en fia chuan lapu manga burtlang an suk na chuan chil an ho chuak bok burjinga pakhata chuan kutjetha fingerprint langkim chi alo an hotel boka super glue farming le nin hydrin an ti mai mangin bolhlo boma an mu ta duct tape man to sa chunga lekha khongoma kutjetha kimlo an hule bokani chutia super glue le nin hydrin manga kutjetha an han highland hu chuan kutjetha te chu tha an la theita a duct tape kutjetha thalak chu an han tilian ta a oen sa kutjetha thalak tilen sa nen chuan an han khai khin le ta a ti chuan le duct tape kutjetha chu oen sa kutjetha nge ni ti an fin fi theita ani Glenda apartment a hrup pon ni nge ya an rin atang chuan mi hring ti sa sul nu an hotel boka chu biological evidence chu mi pachi ani ti an fin fi thei bokani shup puana mi pachi le lapua chil DNA profile le Rodney Owen sa DNA profile chu an han khai khin le ta a until mu chu chuan scientist chu abar khai chiang kher mai Sodabura DNA profile le Rodney Owens ne na tanga unlock DNA profile chu alo inang chi a shuk puana mi pachi a tanga DNA profile an mu le Rodney Owens a DNA profile po ai nang le chi bokani Rodney Owens chu man anita a Glenda Franchi ta thu boy or tir ani ta bok Mase Rodney Owens chuan Glenda I ruang kha engtin nge ti ta asoi chuak duangem le Glenda I tha thu boy ngai tu ani hun nga ka lungina omlai chuan Rodney Owens chu non kho harna in akhata chu chuan atan pui pa ne ti pui lo theilovin asiam ta a atan pui pa ne anin biak na Owens chuan Glenda I chu mani chawa ko sa ani ti a hriat thua soya ti chuan na a tho thu le tlailama thok ani thu a soi tel boka chu mai baka karakol thu le poisa po akol nge ya arin thu thlengin a hrilani prosecutor te chuan Rodney Owens kha Glenda apartment FGA apartment a chenga ni ti an hrechenga chu wang chon Glenda na tho hun bi le ko sagdan a hrecip chiarang ti an ringani ti chuan le nu chui tu te chuan thil thlen dan nia an hriat chu hetiang hian an han soi chuak ta an rin dan chuan kha poi khoina thlen zan khan Glenda kha a motor dana a kar alo in khal thlen rualin Owen sa chuan hriam hrei mangin Glenda kha a chen na apartment a ti luina in norlu ta fin fiana evidence atanga alan dan chuan tak tape le electric hrui mangin Glenda kha a phuar hloma
chu mi hnuwa chuan mi pat mei chiat na a man puya muang chang le du to ken Glendai chunga chuan chu tingang chuan a in thri thla a chu mi hnuwa chuan a that zui ta an ngai ani ti chuan poisa le thil hlu a hmu thei ang te chu ala a Glendai ruang chu khum khu na tuamin akar hnung bo ma a khung ta a ma se khoya nge Glendai ruang kha a the thang tak ti ro chu han chui don dan an hre ta lo ani Glendai fanu khan pathian ni ya anu Glendai chungcha ngai venin akal kha ni a oen sakha pathian ni zana Glendai apartment a akir le a chuta chon apartment ti fain darkar tam tak hun a mangrala kuje thla nu chia theina munzong zong ro fain vekam cleaner mangin lazai le samzai athian fai bok ti chuan hnuwa vekam cleaner chu amarualin akeng til tangala oen sa chuan apui khoina ahman man ro tam jok chu bolhlo bo ma apaya ma se akuje thla then khate ro dakte ble sodabura te anu che da thungani chu mai ba ka sodabura DNA nu che in hruk puana biological evidence anu che tel boka chung te chu anua investigator ten an mo chu le tak te kha anni chu tual thana thlen tu atuk le loka chuan oen sabial no hluin oen san Glendai karang chia akhal thule anha thona oen sa akal nge ani ti asoya oen san Glendai kara hal meu kha chuan poi khoina en nam hnoi nge ni ti fin fiana tam tham je chu Glendai apartment pona bol lo bo ma khan anu chia man der to ani oen san Glendai kara hal meu kha chuan poi khoina khan ain nam hnoi nge ni ti fin fiana tam tham je chu Glendai apartment pona bol lo bo ma khan alo nu chia man der to ani heti la hen police ta chuan Glendai kha eng ting chen nge a thi ti ro an la hre chiang thei chuang lawa ma se ku je tha biological evidence train khat le mi pachi an hmu te tanga an han khai khomin Glendai chunga chuan thil thalo tak a thleng nge ni ti an ring thlatani mi pat mei chian lam hoi thil lenge mo chu a thleng nge boka ma se pong suan a thleng nge ni ti ro an fin fi mai theilo thungani defense lam chuan Glendai ruang hmu tur om talo chu tranchan dera an manga achan chu prosecutor lam chuan Glendai Francis chu a thinge ni ti an fin fi thei bik lo wangani ma se witness tam tham jet te chuan Glendai Francis a chung te kaushan le anna te haulam takin akal san ringot ngai lo tia tran an kho vea baka oen san tual tha du chan tur haulam takaneya chu chu poisa ne ahun masalama tharum mangni chi asi lovin dan bo chiat na anei nual to a chena fum fe po anei lo chom dol tu anei lo china chuan adan bo chiat na chu tharum man pha na hial alo ni ta ni tin an soi Glendai Francis khongcher bo na tanga kum khat aliam nu chuan Rodney Owen sa chu Glendai Francis tha thu boya thiam lo chan tir anita a dam chung tang tura shem na pe kanita ni Raurel tu da chuan Glendai ruanga da na a soi phot chuan shem na an pek chu ti nep sak an tiama ma se ani chuan chu indor na chu an hial fitla mak mai ani Darla Miles television reporter chuan mai mum real zamang mai hiani khang bol lo bo ma man ruwa an mu te Glendai Francis bungrua oen sa DNA lo kai ngut mai de kha thil in phaman tak mai ania forensic omno se chuan khang thil te kha shilfia mai thei an ni kherola wang te in forensic science tang kai na asoi chua kani Glendai fano Simon McDonald chuan kantana harsalai ber chu shiat lo na hiani voini thleng hian kan nu chunga thil thleng hi kan la hri chiang hlei theilawa chu kan tan chuan thil hri thiam harsalai ber chu ani forensic science hi kan la hmel hriat em lawa TV ke na tangin eng emaw chu ka hrewe te po anima na ka bel chiang lo khop mai ma se he case bi ka tang hian
forensic science hi thil dang dai takani ti kazir chuak ani ti in forensic science poimo na asoi chuak ve ta thungani ole nolai nat tak mai glenda e chu rong taka thania nu chui tu te chuan thu chiang tak khre thei lo ma sela evidence an mu chhuate atangin thil thlen dan chu eng ma chen chu an han ri ruat thei khania amaro chu poi khoi tu pa ber hian glendai ruanga dana le atha dan kim chang tak hi asoi du box hi lawa a boi thlak tak zetani comment section lama khani ningai dan te po khan soi ve ta ula nu chui tu te chuan mi pat me chian na lam hoi le rong taka in ngai sakna achunga hianin thleng nge ni te an ring khania engei ngai ve dan le